January ni 31 2025 a ni a, he video ah hianin news ngaihnawm tak tak kan react dawn a ni. Kan Chief Minister in review meeting a neihpui a, chuanin zpm sorkar in Mizoram mipuite laka thuneihna a lek dan a him lo tih hi mnf lampang in rawn ti leh thuai mai a. Tichuanin zpm lampang chuanin zpm candidate thlan tlin an tul an rawn ti leh khauh thung a. Tichuanin Pu Lalthanzara Congress lampang chuanin dawtin min hruai ve ngai lo rawn ti leh daih mai a ni. Heng news ngaihnawm tak tak te hi Hemi video hianin kan react ho dawn a ni. Chumi kan react tan hma chuanin in tana chanchin tha lawmawm deuh mai chu hei hi a ni. Skin line hi Dermatology skin specialist in mihring vun tana a tha ber tura a duan a ni a. Skin line products te hi dermatologist recommended an ni a. International Standard Organization leh GMP Good Manufacturing Practice Certified company niin Skinline quality that zia leh rintlak zia a tilang a ni. Skinline hi cruelty free, paraben free brand niin dermatologist recommend ngei hman hianin rilru a hahdam a, glow a awl bik a ni. Comment section ah khuanin link ka ping dawn a, chutah chuanin ka discount code JSMAR25 hi a in apply sa dawn a ni. Khumi link a in luh chuanin Skinline brand an product zawng zawng te hi 25% discount in in order in chah thei vek dawn a. Tin Millennium Centre, A6, ground floor a Zocare Clinic ah sawn Registered Pharmacist vilna hnuai ngeiah Jesmar 25 tih hi va sawi reke ula, Skinline brand a products ho zawng zawng te hi umm 25% discount in an lo pe thei dawn cheu a ni. Ka kha in zavai atana chanchin tha lawmawm deuh i hmunah kei ka hmunah kan glow theihna turin aw. Le tunah chuan i news kan react tan ang. CM in review meeting a neihpui. Kan Chief Minister Pu Lalduama chuanin vawiin chhun khanin Secretariat Conference Hall-ah Pu F. Rodingliana enkawl Department Power and Electricity, Commerce and Industries leh Printing and Stationery te review meeting a neihpui a ni. Pu Lalduama chuanin aikal lak tih tawp tuar nasa tu an nih theih thu sawiin inharsatna ti tawp tur hian Service Review Committee din vek turin kan ti cheu a, chhawrtlak loh hnathawktute chu pension tha tawk tak nena chawlhtir a, chhawrtlak hnathawktu lak mai tha kan ti. Hun vawng dik, hun vawng dik turin sorkar hnathawk te kan phut. Birthday leh chhiat ni that nia office ruak huai khawpa kan chhuak dual thin pawh hi tih tawh loh kan duh. Lam hla zawk atanga office dawrtute tan a beidawn thlak thin a dik khawp mai. Manpower indaih leh zuala kan awm theih nan i office uar deuh deuh kan tum a ti a ni. Service rivalry a nasa lutuk hi a buaithlak tih sawiin Chief Minister chuanin Service Association anga hamthatna dila min dawr pawh hi an tam hle a, Association anga hetianga hmalak hi dan pawhin a phal lem lo a ni. System thar, mipui tana tha zawk si kan duh. Chu kalphung chuan kan dinhmun luah mek pawh a lo ti hliau palh thei. Mi tlemte hamthatna aiin mipui hamthatna kha kan rilruah a lal zawk zel tiin change thlentir thei tura inhawn tur a nih thu a sawi a ni. Pu Lalduama chuan Department tina Officer ten inhnuaia hnahniam zawk thawk te inngaihtuah tha tawk lo niin a lan thin thu a sawi a. Officer post chu kan hnawh khat zung zung fo a, a hnuai lam erawh a lo kawrawng thin hle. Lu lianpui ke lam tla bal ang takin kan awm a ni, a ti a ni. Hei hi a tha lo hle a, hnahniam lam lo ngaihthah suh u, a ti a ni. Chief Minister thusawi dang thenkhat hetiang hian tarlan a ni a. CSR hi CM Office ah kan centralize a, CSR zawng zawng rawn thunun tumna a ni lova, tam zawk leh hlawk zawka CSR kan hmuh theih nana intanpui tawnna tur zawk a ni tih a ni. A dawt lehah chuan kan sorkarah hian sorkar hnathawkte chu fel sawt tura beisei in ni a, kan hnathawh pawh a tha ngei ngei tur a ni. Hmasawnna hmel thar hmuh thuai thuai kan duh a, kan tangin kan fir hle, kan fir hle tih a ni. Aw, an tawng sual leh khang lo. Ok, a dawt leh ah chuanin chhungkua leh laina induhsakna u chhuak awm thin tih tawp nan integrity pack hi khauh takin kan keng kawh dawn. GST pe lo contractor leh supplier an awm kan phal lo a ti a ni. A dawt leh ah chuanin department thenkhatin bank hrang hrang an dawr hian harsatna min siam a, sum leh pai enkawlna kawngah thil rinhlelh awm a siam. Chuvang chuan one department one bank system kalpui kan tum. Eheu! Hei chu Hu lam kan central lampang nen in an ava nei deuh ve tara, one department one bank system a dawt leh ah chuanin hmalakna hmanhmawh thlak bik a awm thin. Chung hmalakna ah te chuan officer ten hnathawh timuang thei thil ti lo hram se kan duh a ni. Central fund thenkhat installment lo kal leh tur chi hun tiam nei bawk si ah phei chuan a muangchang bik department nih tum lo hram ang cheu. A dawt leh ah chuan sorkar hnathawk te tel lovin engmah kan ti thei lova, sorkar hnathawk ten phur taka hna in thawh chuan Kan ram hian ma theih lovin hma a sawn dawn a ni, a ti a ni. Hei a pawimawh khawp mai. Tiang hianin review meeting a neihpui a, kan Chief Minister hian sorkar hnathawkte a zilh a, a fuih bawk a, hmasawn turin a challenge bawk a ni. Hetianga Chief Minister kan nei thei hi a ropui. A dawt lehah chuanin zpm sorkarin Zoram mipuite laka thuneihna a lek dan hi a him lo, Pu J Sawman rawn ti ve leh tlat mai a ni. Mizo hnam runah chhung inkhawm an nei a vawiinah thusawitu mnf Publicity Board Vice Chairman Pu J Sawma. Chuanin zpm sorkarin Zoram mipuite laka thuneihna a lek dan a him lo a ti a ni. Dan rorelna, judiciary rintlak leh viak tha tak awm lo phei se chuan zpm sorkarah Myanmar mipui ang maia rahbehin mipui a awm theih thu a sawi a ni. Aw, kha kha chu ama ngaihdan ve ni awm a ni. Pu Jesawma chuanin zpm sorkarin kum khat leh thla hniah A thuneihna hmanga mipui min pal zutna leh min rah behna a thleng tam ta hle a. Zpm sorkarna hnuaiah hianin zpm ni ve lo, pawl dang reng reng ngaihtheih lohna leh ngaihdan dang neite rah beh leh hnuai bo vek tumna hmalakna hmuh tur a awm chho mawlh mawlh hi a vanduaithlak tak zet a. Mipui rorelna, democracy, pawng nekna langsar tak tak thleng mek karah hian Zoram mipuiten ngaihtuahna fim tak kan hman a tul ta hle, a ti a ni. Mipui rorelna tinghettu leh timawitu chu ngaihdan inang lo neite inzah tawn thiamna hi a ni a. Zpm sorkar erawh chuan an rilru ang pu mi ni ve lo te reng reng nuai bo leh rahbeh an tum ta zel tih a lang thei a. Nimin maiah pawh zpm sorkarin a thuneihna hmang suala hnahlan leh Thekpui Village Council te thiahna thupek chu Guwahati High Court Aizawl Bench in a paihsak tawl mai a, dan rorelna Judiciary hmanga khalh ngil ngai khawpa zpm sorkarin a thuneihna a hmang sual nasa nghal ta mai hi mipui rorelna democracy ramah chuan thil zahthlak tawp a tling a ti a ni. Mnf General Secretary chuan VC leh LC te term pawh tawi thut a nih chhan hi zpm sorkarin mipui sorkar letling chiah Party sorkar sawhngheh a tumna a ni tih hi a chiang em em a, phat theih a ni lo. Inthlan hun atan remchang deuh zawk pawh an nghak thleng ngam tawh lo va, Class ten leh Class 12 exam hun nen a intibuai dawn tih hre reng chung pawhin VC leh LC hmanga party sorkar sawhngheh tumin tunah hian hnawhsa rum takin min inthlanpui min inthlan luihpui an tum ta a ni. Tuna an campaign au hla ber CM ber pawhin Thenzuala a va sawi. Sorkar lai thawhpui thei tur VC leh LC neih a tul tih hi zpm VC leh LC ni lo te chu thawhpui kan tum lo tihna emaw, thawhpui harsa kan ti tih emaw nen a intluk a. Hei hi mipui rorelna kalphung kalh a langa Paua democracy beihna dik tak a nih avangin Zoram mipuite hian VC leh LC inthlanna neih tur hmang hian democracy vawnghim turin mnf candidate te vote a tul hle a ti a ni. Democracy vawn hi min duh chuan mnf candidate kher lo, Congress candidate te pawh kha in duh chuan in vote thei tho a nia. Pu Jesawma chuan Lengpui Airport chungchangah IAF kuta hlan tura thutlukna an lo siam fel titih ta der mai a. Zpm sorkar lo din tirh December ni 14 2023 khan Council of Ministers thukhawm chuan zirchianna mumal nei hmasa lovin Lengpui Airport chu Airport Authority of India hnena hlan turin hmalak a ni ang a, ZMC pawh Central kuta hlan tura hmalak a ni ang tih an pass nghal tawp mai a. January ni ruk 2024 a Chief Minister Delhi leh Kolkata a tlawh hnua a lo haw khan chanchin bumite hmaah Lengpui Airport chu AAI emaw Adani Group kutah emaw kan pe dawn a, Civil Aviation Ministry-in min buaipui dawn a, A tu hnenah nge pe ila tha zawk ang tih kan zir chiang dawn a. Adani Group phei chuan ka hnenah DO letter an rawn ziak tawh a, a rang thei ang berin hlan kan duh tih a puang a. February 2024 ah Working Committee an din zui a, a tirah Chief Minister berin Airport Authority of India emaw Adani Group kutah emaw kan pe dawn a tih laiin Working Committee chuan Indian Air Force kuta hlan a lo rawt ta mauh mai a ni, a ti bawk a ni. Khang kha vawiina Mizo hnam runa Pu Jesawm a thusawi a ni a, a thusawi zawng zawng khi ama ngaihdan chuanin dik tak leh tha tak vek an ni ang a. Narrative leh propaganda te pawh party tinina an rawn theh ang kha a rawn theh ve leh tho a, ani pawh hianin a awi pawl chu an tam dawn a, a awi pawl lo pawh an tam ang a. Khimi a thusawi avanga Pu Jesawma ngaisang ta em em tu an tam ang a, khimi a thusawi avanga Pu Jesawma eng nge han hmu niam deuh te pawh an awm ang a, a chhan chu khawvel hi mihring kan tam a, ngaihdan hi a inang lo va. Umm tunah. Zpm lampang kan riak ve leh tawng aw an ni pawh hi ti hianin hei zpm candidate thlan tlin an tul a rawn tia hei hi a awmzia berah chuanin kan chief minister in a rawn sawi aw sorkar sorkar lai thawhpui thei tur village council local council nei a pawimawh tih nen khanin a inzul zui viau awm e zpm candidate thlan tlin an tul an tih hi maw ti hianin Pu Pu Lalliansawta hianin ram leh khawtlang hmasawnna rualkhai taka a kal theih nan sorkar lai policy fawng chelhtu Zpm party VC candidate te thlan tlin ngei a tul thu sawiin, zpm party lo din chhan chu kan rama development a rual loh avang leh ram rorelna felfai tawk loh vang a ni ber a, chu chuanin khawtlang thlengin nghawng nasa tak a nei a ni. Opposition VC awmna hmun thenkhatah chuan sorkarin khawtlang hmasawnna tur ruahmanna a siam te lo tikhawlh kham duh an awm tlat a ni. Hei hi chu. A dikna chen a awm ve mai thei a, a dik lo a nih erawh chuanin zpm tan a pawi viau ang a. Chuvang chuan kalphung thar mipui sorkar hmalakna mipui hnen a tha zawka a thlen theih nan zpm party VC kan neih a tul ta hle a ni. Hetianga an tlang aupui zpm ina an tlang aupui hi hetah mnf lampang kha chuanin advantage ah an lo la a, hetiang hianin thu kha an lo theh darh ve leh bawrh bawrh mai a ni. Kan party tin te pawh an buai khawp mai. VC election a hnai telh telh a, Buai tial tial mai a ni. Tichuan hei Pu Lalthanzara ve thung chuanin dawtin min hruai ve ngai lo, rawn ti ve leh ta tlat mai thung a. Congress chuan vawiinah khanin Friday ah Friday political session kha leh lawmluh inkhawm kha an lo nei ve a ni. Chutah chuanin mithar 208 lai an lo lawm lut a, zpm te pawh khanin mithar lawmluh te pawn neiin ka hria, chutiang tho chuanin mnf te pawh khan an party ah Mithar kha an lawm lut nasain ka lo hria a ni. Aw, an tang khawp mai party tin te hi. Thusawitu Congress President Pu Lalthanzara chuan an hotuten dawtin an hruai ve ngai loh thu a sawi a ni. Hei hi chu mupui lampangin in ngaihdan rawn comment rawh u. Pu Lalthanzara chuan politics ah dawt a leng lova, dawt sawi thin mahse a tlu leh mai thin tih sawiin, Dawtin kan hotuten min hruai ve ngai lo, kan ti ang an tih chu an ti zel thin tih an hriat avangin zpm party atangin Congress ah an lo lut a ni. He sorkar a beidawng. Congress kan lawm luh vanga kan lawm em em laiin kan mithiam University a kan Professor rual te pawh he ram tlu chhe mek chhan chhuak tur hian Congress a lo lut turin ka sawm a ni, a ti a ni. Academician tak te hi chuanin party politics te nena han inkaihhnawih leh han inhnimhnaih lutuk hi a tlangpuiin an duh lo thinin ka hria a, amaherawhchu ram an hmangaih tak taka an siam tha thei dawn nia an ngaihna party ah hi chuanin an lut ve leh chawk thin a ni. Tum engemaw zah Chief Minister ni tawhin ni tawh pawhin aw tum engemaw zah Chief Minister ni tawh pawhin fees bonus te pawh ka ti mai mai a nih kha tiin rorelna hmunah an sawi leh duh zel tih sawiin a sawi chhan chu kan hriat theuh kha. Congress President chuan campaign laia Thenzawl khawpuiah campaign laia Thenzawl khawpuiah ka siam ang a, Central in min pui duh lo a nih chuan million air kan hmang ang tih a intiam te. Chutiang mai mai chuan kan ram hi kan hruai a, chutiang mai mai chu kan zui zel dawn a nih chuan kan hma lam hun a thim viau ang. Hei hi chu tunge kah chhan ni ang aw. Umm khatiang khanin Mizo mipuite hianin tawngkam thiam hmui mistiri ringawt hi kan ngaihsan loh a hun tawh a ti a ni. Thil tak tak tum leh an thlir eh thil tak tak. Thil tih tak tak tum an thlir thiam angai tih sawi a sawi a ni. Aw, an chhir sual nasa ve. Congress President chuan an hotute kaihhruaina hnuaiah kan ramin malsawmna a tawng buah nia sawiin Congress party hotute chuan rambuai karah min thlantlin chuan remna leh muanna kan thlen ang an tia, term tan veah remna leh muanna an thlen a ni. Kan sorkar chuan cheng sing thumin bul kan tanpui ang an tia, rangva kan sem ang an tia, an ti hlawhtling vek a rawn ti ve leh tlat an nih chuan maw? NLUP pawh tiam ang ngeiin mirethei khaichhuah NLUP pawh tiam angin mirethei khaichhuah an an sem a, kan hotuten dawtin ram an hruai ve ngai lo a ti a ni. Kha ka tih kha maw? Party tin te hi chuanin an thusawi hi dik an ti vek dawn ka tih kha. Congress lampang te pawn an thusawi kha dik an ti dawn a, zpm lampang te pawn dik an ti dawn a, mnf lampang te pawn dik an inti dawn a ni. Aw, tikhanin mipui lampang khanin kan lo buk ang a, dik nia kan hriat kha, kha lamah khanin kan awn tawh mai turah ka ngai, mipui lampang pawn dik nia kan hriat, hmm, khami kha a pawimawh. A chhan chu mipui kan inang lo a, ngaihdan inang lo vek nei kan ni a, a thenin zpm an tan em em a, a thenin mnf an tan em em a, a thenin Congress an tan em em a ni. Tan zawng a inang lo va, chuvan chuanin an zavaiin aw, I Mizoram mipui tena kan chhawr tangkai theih tur ber hmm kha kha in lo thlan tlin ngei theihna turin party zawng zawng te a wholesale in aw in candidate zawng zawng te duhsakna ka hlan a che u hmm may the best man win kha ni tawp mai a ni kha kha ni tawp mai a bak chu hetiang lamah hi chuanin han sawi thui vak theih ka nei lo keimah pawh hian maw a tha ber kha thlan tlin in in awm dawn a ni mai a tunge ka hre bik lo keimah pawn a tha lo chu in tling lo vang a khatiang vel kha a ni awle. Tir ber ka sawi, Skinline brand product kha maw? Dermatologist ina mihring vun tana a tha ber tura a duan a ni a. ISO leh GMP certified a nihna hianin a quality that zia leh rintlak zia a ti lang chiang hle bawk a ni. Chutiang taka skin specialist ina a duang taka a duan tir chu hman pawhin rilru a hahdam a, aw, rilru hahdamna ringawt pawh kha hlawhtlinpuina, glow puina tham a ni. Tichuanin ka discount code JSMAR 25 hi. Comment section a link a pinah khuanin a in activate sa a, khumi link ah khuan in lut anga heng skin care products vitamin C face serum te, cocoa butter body lotion te, sunscreen te, radiance glow moisturizing cream tih te, retinol te, niacinamide face serum leh baby care products kan tih ang chi ho zawng zawng hi 25% discount in in chah thei a. Tin vawiin ni la la hian ka hmang nghal duh in ti nih pawhin Millennium Centre A6 ground floor Zocare Clinic ah sawn in va kal anga Jesmar 25 tih in va sawi ri keuh anga registered pharmacist vilna hnuaiah ngei He Skinline brand a product zawng zawng te hi 25% discount in in lo va lei dawn nia aw. Video leh ka inhmu leh theuh dawn nia.